Pathian lehkhabu thianghlim i lo chhiar ang. Juda lehkhathawn chibai bukna Juda, Isua Krista bawi leh Jakoba unau chuan Pa Pathian hmangaih Isua Krista tana khek Hovate hnenah chuan khawngaihna te, remna te, hmangaihna te inchungah tihpunin awm rawh se. Zirtir te, zirtirtu der te chungchang duh tak te u kan chan tlan chhandamna thu inhnena ziak ka tum ka tum hram hram laiin Thianghlim te hnena rinna vawi khat kawl tir lamah chuan thahnem ngai taka beia fuih tur cheuin inhnenah lehkha ziak a tul tih ka lo hria a, mi tute emaw a ruka lut an awm si a, hmanlaia he thiam lohna chang tura ruat te chu chung chu Pathian ngaihsak lo mite an ni a, kan Pathian khawngaihna chu hurna an chantir a, kan hotu leh kan Lalpa neihchhun Isua Krista chu an awih lo bawk a. Tin, engkim vawi khat hre vek mah ula, Lalpan Aigupta ram atanga mite a chhan suh a, chumi hnua chumi hnuin a ring lote chu a tih boral zia kha hriat nawn tir che u ka tum a ni. Tin, van tirhkohte anmahni tirhkoh nihna pawm lova an awmna pangngai kalsan zawkte chu ni ropui rorelna atan thim hnuaiah chatuan phuarna a phuar chungin a khek a ni. Sodom leh Gomorra an kiang vela khuate nen chutiang bawkin in inngaihna a inpumpekin awm loh lova an awm avangin chatuana meia hremna tuarin hriattir nana tar chhuahin an awm ang khan nimahsela chung mite pawh chuan chutiang bawkin an mumang avangin an tisa chu an ti bawlhhlawh a, Lalpa thuneihna chu an pawisa lo a, ropuina te an sawi chhia a, nimahsela Mikaela vantirhkoh chung nung ber mah khan Diabola nen an inbei a, Mosia ruang thua an inhnial lai khan Diabola chung thu rel sakin a sawi chhe ngam lo va, Lalpan hau zawk che rawh se a ti ta a nih kha. Chung mite erawh chuan thil an hriat loh apiang an sawi chhe thin a, tin, ngaihtuahna nei lo ramsa te neih ang pianpui hriatna an neih an zawm thin te chuan anmahni an ti an intichhe thin. An chunga pike kaina kawng chu an zawh a, hlawh hmu turin Balaama sual kawngah chuan an tlan vak vak a, kawra hnialna ah chuan an boral tak kha. Chungte chuan in hnenah ruai an thehin in hmangaihna ruai thenaah chuan lungpui tui chim vek te chu an ni a, hlauh avang hlauh hlauhna chang hre lo beram vengtu mahni inchawm te an ni, chhum tui pai lo hi chhem len te an ni, favanga thing rah lo vawi hnih thi tawh zung chawpa pawh chhuah te an ni. Tuifinriat phone invawrh mahni mualphona huan chhuak te an ni. Arsi vak vak chatuana thim chhah mup khek saka te chu an ni a. Tin, chu mite hnenah pawh chuan Enoka Adama Adama atanga pasarihna chuan a hril lawk a, Ngai teh u, mi zawng zawng chunga rorel tur leh Pathian ngaihsak lo te zawng zawng, Pathian ngaihsak lohna hna, Pathian ngaihsak lo chunga an thawh zawng zawng kawngah leh Pathian ngaihsak lo misual ten a chunga thukhauh tak an sawi zawng zawng kawnga thiam loh chantir turin Lalpa chu a mi thianghlim singkhat te nen a lo kal a ni tiin chungte chu phun nawi leh sawiseltute an ni a, anmahni chakna ang zelin an awm a, an ka te pawhin huan thu pawr tak a sawi a, hlawkna duh vangin mi an ngaina thin a ni. Zilhna leh fuihna. Nimahsela duh tak te u, nangni zawngin kan Lalpa Isua Krista tirhkoh ten thu an hrilh lawk te kha hre reng rawh u. Hun hnuhnungah chuan Pathian ngaihsak lo lam anmahni chakna ang zela awmin nuihsantute an lo la awm ang tih inhnena an sawi zia te kha. Chung mite chu tisa mi thlarau nei lo pawl hrangte siamtu chu an ni. Nimahsela duh tak te u, nangni zawngin inrinchhan thianghlim ber chungah chuan nangmahni leh nangmahni inrem chhovin thlarau thianghlimah tawngtaiin chatuan nunna neih tirna khawp kan Lalpa Isua Krista khawngaihna chu nghak chungin Pathian hmangaihnaah chuan invawng tha rawh u. Thenkhat ringhlela awmte chu khawngaih rawh u. Thenkhat mei ata la chhuak thuai ula chhandam rawh u. Thenkhat an tisa bawlhhlawh kaina silfen lam pawh chu tenin hlau chungin khawngaih rawh u. Malsawmna Tichuan intluk loh nana veng thei che u leh a ropuina hma taka nasa zeta hnimin bawlhhlawh kai lova dah theitu che u kan chhandamtu Pathian taka chauh hnenah chuan kan Lalpa Isua Krista avangin hun rem hun reng awm hmaah hmaah leh tunah leh chatuan thlengin chawimawina te, ropuina te, rorelna te, thuneihna te awm rawh se. Amen. A thu thianghlim Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen.